chu ka rawn sawi dawn a ni. A hmasain Pathian thu lo ngaithla ila. Thufingte bung 14 chang 12. Mi ngaia kawng dik ni awm tak a lang, a tawp chu thihna kawng ni si a awm tih hi a ni. Pakhatna chuan a dawt leh chuan Hosea bung li chang ruk ka mite chu hriatna tlak chham avangin tih boral an ni tih hi a ni. Pathian mi ni reng siin hriatna tlak chham avangin kan boral dawn tihna a ni chu. Awle, chutah mi tam tak te thuriltu tam ber te hmanga Setanan Kristian te min hruai bona subject pawimawh deuh mai chu Rom bung sawm chang li thu a ni. I lo chhiar teh ang. Krista chu ring apiang te tan felna an hmuh theihna turin dan tibangtu a ni si a. Ti hi a ni. A thu kan chhiar tak te kan hriatthiam thei nan Lalpan kan thinlung min tih var sak theuh rawh se. Amen. He thu hi an han chhiar a, Kristan dan a ti bang tawh. Dan zawm a ngai tawh lo. Chawlhni ser pawh a ngai tawh lo, eng tih mah a ngai tawh lo, rin mai hi tawk tih he mi chang tan chhan hian a lo chhuak thin a ni. Chumi ni vang chuan min Lal Isua Krista ka ring, khawngaihna vang chaw chhandam kan ni tih hi an chhura umpui mu hriat a. Khatah khan a bak leh zel Pathian thuawina nun kawng leh sual sim te leh dan thupek zawm te kha tul tawh lo an hriat avang khan Mihring nun hi, Kristian nun hi a bik takin a bawlhhlawh chho em em ta a ni. Bible thu hi a chang a thuina a tum tak hriat fuh loh palh vaih chuan kalsualna hlauhawm tak a ni zel mai a. Helai chang pawh hi Krista chu a ring apiangte tan felna an hmuh theih nan dan tibangtu ni an han tih an han chhiar hian Isuan dan a tibang tawh ti zawngin an kalpui ta thin a ni. A sap tawng hian en lawk ilangin, For Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believed tih a ni a. A awmzia taka chu the end of the law kan han ti hian the end chu tawpna tihna chu a ni a. Krista chu a ring apiangte tan felna an hmuh theihna tura dan min hruai thlen tawpna a ni tih lam a kawk a ni. Danin a min hruai thlen a tum, a goal, a kha a ni. A Greek tawngah chuan telos tih a rawn hmang ta. Chu chu goal tihna a ni. Goal a nih chuan saw lamah lehlam goal a awm a. Heta tanga pet goal kan va tumna chu a goal a telos a kha saw lam goal kha a ni ta a ni. He Pathian dan hian enge nia tum? Mihringte tan hian enge tangkaina kan tih chuan Pathian nen min hruai thlen. Chu mi Krista min hruai thlen rakna chu a thil tum, a goal chu a ni zawk tihna a ni. Amen. Dan hi bo tawh a, dan zawm a ngai tawh lo ve, Kraws ah dan a vang tawh e tih lam kha a kawk chiah lo a ni. Chuanin chu chu mi tam takin tanfungah an rawn hmang a, Pathian thusawm pek te nen lam hian a bo tawh a ni tih nan an rawn hmang ta thin a. Chumi ni vang chuan chawlhni ser pawh, Sabbath ser pawh tul tawh lo, eng dan zawm mah ngai tawh lo, kan rin chuan a tawk tiin hlim em emin zalen takin an lam huai huai mai ang. Pathian thupek bawh che reng chung khan an hlim em em thei tlat mai a ni. Chu tak mai chu bumna rapthlak tak mai a ni tih kan hriat a tha a. Mi tam tak buaina chu dan chungchang a lo ni a. Bible-ah hian dan chi hrang hrang a sawi a. He dan a sawi hi inang vek niin thenkhat chuan an ngai a ni. Pathian dan Lalpa dan, Lalpa dan bu han tih te hi an hre hrang thei lo va. Amaherawhchu Bible chuanin Dan chi hrang hrang min pe a, Pathian khan dan kha a rawn siam a ni. Chu chu Mosia hnenah a pe a, Mosia ziah chhawn tir a, Mosia'n mipui hnenah a pe leh chhawng a. Kha kha Mosia dan tia han lam ve theihna te pawh Bible-ah hian a awm a. Tichuan Pathian thu hi then fel a ngai a, kan then fel loh chuanin kan chawm fin chuanin kan boral thei dawn a. Entir nan Timothe lehkhathawn pahnihna bung hnih chang 15 kan hmuang hianin hnathawktu thutaktu chu fel taka hmangtu chu zak tur a ni lo angin Pathian ngaia tha in entir turin thahnem ngai rawh tih ziak kan hmu a ni. Amaherawhchu hi a Mizo tawng hian a phawk lo deuh tlat zel a, an lehlin hi fuh lo deuh hret hret a awm a. Hnathawktu thutak thu fel taka hmangtu chu a han tih lai takah hi a sap tawngah chuanin a sap tawng sentence hian chhiar chhuak ve hrim hrim ta ila, Study to shew thyself approved unto God. A workman that need not to be ashamed, rightly dividing the word of truth tiin a sawi a ni. A awmzia chu helai Pathian thutak fel taka hmangtu tih ai mah khan thutak fel taka thliar hrangtu, rightly dividing the word of truth a ti a. Thutak hi fel taka thliar a nih loh chuan, chawmfin a nih chuan Bible hi kalsualna hlauhawm tak a ni zel a ni. Entir nan thusawm pekah tual i that tur a ni lo a tih laiin Samuel pakhat bung 15 that fai vek rawh an ti leh si a. E Bible hi a inkal a ni maw? Kan ti thei mai dawn a ni kha tiang a nih kha chuan. Tin, nupui hmuh chuan thil tha hmu a ni, Lalpa duhsakna dawng a tih laiin nupui i nei tur a ni lo va, Jeremia bung 60 changa lo ziak leh tlat bawk si. Chi tam tak thlaiin lo pung la leilung luah khat ro a tih laiin chang hnihna Jeremia bung 60 chang hniah he hmunah hian fanu leh fapa i nei tun lo a lo ti ve leh bawk si. Bible hi a inkal a ni maw? Kan ti mai dawn a ni. A ni lo. A sawina mual leh a sawi hun leh a sawi tum a zir khan kan va thlir thiam tur a ni. Tual i that tur a ni lo tih laia that fai vek rawh tih chang lo awm leh si hi eng nge ni a inkal em mi? Kal lo. A sawina hun leh a hmun kha a awm a ni. Kha kha kan hriat thiam a tha awm e. Chutiang chuan Pathian dan Kraws-a bo ta leh Kraws-a bo ta lo min an hriat thiam lo vangin vawiinah hian mi an kal sual a ni. Chu chuan sawi zung zung tai langin Pathian thusawm pek hi Pathianin ama kut zung tang ngei a ziah a ni a. Mihring te ziah mai mai atan khan a phal lo a ni. A ropui lutuk a, a nungchang puan chhuan a ni a, a sorkar din nghehna a ni a, a rorelna dan a ni a. Chuvang chuan Pathian hian a dan hi a humhalh em em a, Mosia kha a ziah tir duh lo reng reng. A dang dan dang zawng zawng kha chu Mosia a ziah tir a, thusawm pek hi chu amah Pathian ngei khan a ziak bik a ni. Tichuan Mosia dan tia kan lam ve mai thin, a dik tak chuan Mosia dan a ni miah lo a. Pathianin Mosia hnena a pek, Mosia ziah tir a nih vang khan Bible ziaktute hian Mosia dan tiin an lo ko a, chu chu lehkhabu ah a inziak a ni. Pathian thusawm pek kha chu lung phekah, phek hniah khan Lalpan a ziak a, Deuteronomy bunga chang 22 ah kan hmu a ni. Amaherawh chu Mosia dan lehkhabu kan tih, Lalpa dan bu kan tih thin kha chu lehkhabu ah Mosian a ziak a, chu a danglam a ni tih kha lo hria ila. Pathian dan 10 kan tih kha chu thuthlung bawm chhungah dah a ni a, Deuteronomy bung 10 chang li changah kan hmu a. Mosia dan kan tih mai thin, mahse Pathian dan tho kha lehkhabu a ziak kha chu bawm sirah dah a ni a, bung 31 chang 25 kan. Tin, Pathian dan chu a tha famkim a nunna a siam tha thin tiin a rawn sawi a Lalpa dan kha. Lalpa dan ve bawk, Mosia dan bu a mi erawh kha chu inthawina hlim thla rawngbawlna dan a nih avangin a tha famkim ve lo a ni. Chu chu kan hriat phawt a ngai ni. Tichuan, he Pathian thusawm pek kan tih hi chu Universal law kan tih ang. Khawvel pum tan a tha. America tan, Australia tan, Russia tan, Burma tan, India tan a vaiin thusawm pek kan tih hi mi zawng zawng tan a tha. Khawvel pum huap a ni a. Thuriltu bung 12 ah khanin chang 13 ah mi zawng zawng tih tur a ni tih mi zawng zawng tan. Amaherawhchu he Lalpa dan ve tho lehkhabu a ziak Mosia dan bu, Lalpa dan bu an tih thin kha chu Kraws hma lama inthawina leh hlimthla rawngbawlna bik a ka a bik takin Kraws hma lama mite tan chauh a pawimawh a ni a, keinina kan lo zawm a tul ve lo. Khang beram no inthawi te, serh tan han tih ang chi te, kut ni vang thla zawng zawng te kha Bible a la chuang mahsela a tul ta lo a ni. Rawmbung sarih chang 14 ah khanin he Pathian thusawm pek hi kan thlarau lam tan pawimawh a ni tih a sawi a. Amaherawh chu hlimthla rawngbawlna dan Mosia lehkhabu a ziak Lalpa dan bu a ziak erawh hi chu a pawimawh tawh lo a ni tih min hriattir a ni. Chungte chu hre hrang lo leh thliar hrang lo khan Krista chu ring apiang tan felna an hmuh theih nan dan tibangtu an tih khan thusawm pek dan te, khang hlimtha rawngbawlna dan te, inthawina dan te kha an chawm fin ta vek mai a ni. Khami ni avang khanin i kalsualna kha lo intan ta reng mai a. Chuti ni chuan Isua Kristan dan a ti bang tawh ni chuan thu sawm pek zawm pawh ngai tawh lo. Pathian dang nei pawh pawi tawh lo. Ui re pawh pawi tawh lo. Ruk ruk pawh pawi tawh lo. Sabbath ser pawh a ngai tawh lo. Tihna a lo ni dawn a. Khatiang ang em em kha chuan mi hian an ring leh tak tak lawih si lo a. Amaherawh chu thu sawm pek a bang a ni tih an han duhna ber mai ni a lang chu. A palina eng nge ni? Chawlni i serh tur a ni tih lai tak mai hi chawlni lem kan lo serh laklawh tawh a, Kristian hmasa ten, Kohhran hmasa ten bumna avangin chawlni lem an lo serh tawh a, chu chu chhuan tinah kum za tel a kum sang liam tawh a ni ser atan kan lo hman tawh avang khan hemi han thlak danglam hi an hreh vang ni berin a lang a, thusawm pek sawi bo tumna a lo piang ta a ni a. Tichuan, Mosia dan kan tih hian eng nge kawh kan tih chuanin Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy heng lehkhabu panga te hi Mosia lehkhabu an tih chu a ni bik a ni. Heng te hi Lalpa dan bu, Thuthlung bu, Pathian dan bu, bu a ni bik a. Mosia dan tih te pawhin vawi tam tak a sawi chung chu kan la en ang. Tichuan, thusawm pek kan han tih te pawh hi thatna dan, moral law, kan tih pawh hi chu Mosia lehkhabu ah chuan a ziak tel ve tho bawk a ni, lehkhabu ah Mosia khan. Amaherawh chu heng lehkhabu ah, Mosia lehkhabu ah thusawm pek leh khang hlimthla rawngbawlna dan te kha ziah pawlhin chuang tlang mahselangin Pathian thusawm pek leh hlimthla rawngbawlna dan nepnawi kha a in ang vek tihna a ni reng reng lo. Chu chu kan hriat chian a ngai a. Chu chu mi tam tak chuan heng hi a in ang vek alawm, dan tih vek a nia, Mosia dan vek a nia, Mosia lehkhabu chuang vek a nia thusawm pek te pawh a danglam chuang lo a, vaiin kraws ah bo tawh an han tih ngawt thin avang khan kalsualna chu a lo intan ta a, khawvelah hian pawl hrang kan lo pian phah ta a ni. Pawl hrang hrang a lo awm phah ta mai ni. Leh thatna dan, moral law an tih bik hi thusawm pek kan tih hi a ni a. Chu thusawm pek kan tih chu Pathian kut zung tanga ziak a ni bik kan ti a nih kha. Hei hi Pathian dan thusawm pek kan han tih bik thin kha a ni tih kha chiang deuhin lo hria ila. Tichuan, bawm chhungah dah niin chatuan pawha ral lo tur chhunhan pakhat pawh bo ai chuan van leh khawvel boral a awl zawk a tih ah khan a ni bik a ni. Amaherawh chu Mosia dan buah erawh chuan dan zaruk chuang a awm a ni. Heng Mosia lehkhabu kan tih ah hian dan te sep neuh neuh ti suh rawh kha dan kha i suh rawh kha zaruk vel zet mai a inziak a, thusawm pek nen lak rual vek chi a ni reng reng lo, sawifin chi a ni reng reng lo a ni. Tin, Pathian dan thusawm pek kan tih hian hming chi hrang hrang kohna a nei a. Pakhatnaah chuan Jakoba bung hnih chang riat te chang sawm pakhat te kan en chuan Lal dan an ti a. Tin, zalenna dan tih ten a ko ni thusawm pek hi. Aw, Pathian thusawm pek hi mian an zawm tawh chuan zalen a ni ringawt mai. Buaina awm thei lo reng. Amaherawhchu min an bawh chhiat chuan zalenna awm thei tawh lo. Tual ten that te hi a zalen thei tawh lo. Mi thil te va rui la zalen tawh lo. Mahse he Pathian thusawm pek rema mi a nun tlat chuan a zalen a chuvangin zalenna dan tiin a ko a. Tin, Dan tha famkim tiin a sawi bawk a ni. Jakoba bung khat chang 25 khan tin Psalm 19 chang sarih khan a sawi bawk a. Tin, Pathian thupek te commandments, God's commandments tiin a sawi thin bawk a, kal puat puat ang a. Ka thupek te my commandments tiin a sawi thin bawk a ni, Pathianin. Chungte chu John-a bung 14 chang 15 hnih khatah te, bung 15 chang 10 te, Hebrai bung riat chang 10 bung 10 chang 16 ah te leh hmun tam takah kan hmu a. Tin, Lalte pahnihna bung 10 chang 31 ah khan thu sawm pek hi Pathian dan tiin a sawi a ni. Chronicles pahnihna bung 22 chang 12 ah khan kan hmu bawk a. A chang tam tak awm a, ka sawi seng dawn lo zain a ka thusawi tih tawi nan Exodus bung 32 ah khan thu hriat tirna tiin a sawi bawk a. Tin, Chronicle pahnihna bung 12 ah khanin Lalpa dan a rawn ti bawk a. Isai bung nga chang 24 te, Amosa bung 2 chang 4 te. Deuteronomy bung li chang 13 hnih thumah khanin ka thuthlung a ti bawk a ni. Thusawm pek hi Pathian thuthlung a ni a. Tin, Deuteronomy bung li chang 13ah thusawm pek an ti leh kal bawk a ni. Chungte chu Pathian thusawm pek ko dan hrang hrang kha a ni a. Lungphek pahniha a ziak a. Phek khatah Pathian hmangaihna dan a ziak a. A phek pakhatah mihring puite hmangaihna dan a ziak a. Chutiang bawk chuan a lehlamah Mosia dan lehkhabu a ziak kan tih a kha, Lalpa dan bu, Pathian dan bu an tih bawk a kha, hming hrang hrang a nei ve a. Chungte chu sawifin chi a ni lo kan tih kha. Thusawm pek kha chu bawm chhungah a dah kar mai a. Lalpa dan bu kha erawh chu bawm sirah a dah a ni kan ti a nih kha. Chuan ser leh sang dan tih te pawn an ko a, ceremonial law an ti deuh bik thin a. Deuteronomy bung 31 chang 26 kan chhiar ange. Tin heti hi nia Mosian he dan thu te lehkhabu a ziak zawh peih diam a nih hnuin thuthlung bawm zawntu leh fia ho te chu Mosia he dan bu hi la u la In chungchang thu hretu atan Lalpain Pathian thuthlung bawm sirah dah ro a ti a ni. Chuan Mosian chu dan chu a ziak a, a ti kher kher a ni changkuanah khan. Lalpa thuthlung bawm zawntu Levia fapa puithiam leh Israel te hnenah. a pe a an ti a. He Pathian dan an tih ve mai, Mosia dan kan ti a kha, Lalpa dan bu, Pathian dan bu an ti a kha, Mosian a ziak a ti chiang bal a ni. Tichuan, Chronicles pahnihna bung 31 chang thumah khanin, Tin, Lalpa dana chuang angin zing lam leh tlai lam halral thil an atan te, chawlhni leh thla thar leh hun bi nei kut atan te a lal chanvo atan ran an ruat bawk a. Chu Lalpa dana ziak tih kha ni ve tho mah se, Lalpa dana chuang ni tho mah se, ran talh chungchang thla tharah te khatiang kutna atan an ran talh tur chungchang ziakna bu kha a nih avangin heng hi thusawm pek a ni hauh lo tih kha kan chiang tur a ni. Luka bung hnih chang 22 ah Tin Mosia dan anga inthen ni a lo thlen chuan Lalpa dan thua mipa fa chhul keu apiang chu Lalpa tan a ruat an ni ang tih ziak ang khan chu Lalpa dan a rawn ti ve tho a ni ta pawh hianin chu chu Mosia dan tiin a sawi bawk a. Mipa fa chhul keu tih awmzia chu mifa pa piang hmasa ber, nuin a fa hrin hmasak ber mipa lo ni te kha sawina a ni. Lalpa dan thu a ziak angin thu ro tuak khat emaw, parva no pahnih emaw talh turin Jerusalem khua an han hruai a, chu Lalpa dan ti ve tho mah se thu ro hlanna tur dan ziahna bu kha a ni, tu sawm pek a ni lo tih kha kan hre tur a ni. Chutiang zelin Chronicles pakhat a bung 60 chang 34 Lalpan Israel hote thu a pek, Lalpa dan a ziak zawng zawng anga halral thil hlan maicham chunga tuk leh zana Gibeon hmun sanga Lalpa biakbuk hmaa halral thil hlan te hlan reng tur atan erawh chuan puithiam Zadoka leh a unau puithiam hote ruat an ni a, an ti leh ta. Chu Kraws-ah dan a bo tawh, Lalpa dan a ti alawm, an tih kha Lalpa dan chu a ni ngei alawm hei. Mahse Lalpa dan a ziak ang zawng zawng anga halral thil hlan a ni ta ni chu. Thusawm pekah hian halral thil hlan reng reng a ziak tel lo. Lalpa dan a halral thil hlan ziahna bu kha chu Mosia dan bu a ni tih kha kan hre thei ta zel a ni. Tin bung 31 chang 30 Chronicles pahnihna vek, Lalpa dana chuang angin zing lam leh tlai lam halral thil hlan atan te chu Lalpa dana chuang ti mah se halral thil hlan chungchang sawina kha chu Mosia lehkhabu zel kha a ni. Chuvangin a spelling ah khan kan buai tur a ni lo. Psalm 81 na chang thum chang li ah khan thla thar ah chuan tawtawrawt ha mul a, thla hlei nga a kan kut ni ah nen Israel ho tana thuruat a ni si a, Jacob ho Pathian dan a ni an ti leh ta. Hei Pathian dan a ti alawm. A ni, Pathian dan a ni reng a ni, inthawina dan te, thla thar kut dan te, tawtawrawt hamna dan te kha Pathian siam vek a ni, Pathian dan siam vek a ni, a dik a ni. Mahse khang kha lehkhabu a mi kha a ni. Kan hrethiam ta ru maw? Hlimthla rawngbawlna dan a mi kha a ni a, chu chu Pathian dan tiin a sawi ve tho a ni. Chuvangin Pathian dan thusawm pek bik leh Pathian dan hlimthla rawngbawlna hi thuriltu tam tak hian an lo hre hrang hauh lo. Speaker tam tak hian an lo hre hrang hauh lo. Kohhran upa tam tak hian an lo hre hrang hauh lo. Chuvang chuan an lo sawi fin thin a, kalsualna rapthlak tak mai kohhrana a lo lut thin a ni. Thusawm pek dan hi Mosia dan tia sawina Bible-ah hian kan hmu awm reng reng ka hre lo a kei chuan lo hmu palh te inawm chuan hmuh ve pawh chak awm ang a. Amaherawh chu Mosia dan kan tih mai lehkhabu ami kha chu Lalpa dan, Pathian dan bu tih te kha chu kan hmu teuh a nih kha. Pathian dan an tih te pawhin kan hmu ve tho a ni. Amaherawh chu he thusawm pek bik a hi erawh hi chu a danglam a ni tih kha kan hre tur a ni. Thatna dan a ni a. Chuvangin Bible-ah Mosia dan tia a rawn ziah lan reng reng a hi thusawm pek a kawh tir ngai lo a ni tih kha lo hria ilangin aw le inthawina dan leh hlimthla rawngbawlna dan a sawina te lo en leh ta ila. Mosia dan sawina bik te kha han chhui zung zung ila. Tin, Mosia dan anga aw nichinah kan chhiar tawh a, inthen ni a lo thlen chuan tih kha thu ro Lalpa dan thu angin thu ro tuak khat emaw parva no pahnih emaw talh turin Jerusalem khua an han hruai tih kha Mosia dan a nih chu. Tirhkote thil tih bung 15 chang khatah Mi tute emaw Judai ram ata an lo chhuk a, Mosia dan anga serh in tan loh chuan chhandam in ni thei lo ang tiin an rawn zirtir a ni ti. Chu Mosia dan a han ti reng reng kha chuan hlimthla ho kha a kawk zar zar mai a ni. Mi tam takin Mosia dan leh Pathian dan sawm kha inang vek an han ti puat puat ringawt a. A bik takin kan unau Kohhran hming han sawi hi nuam lo viau nain kan unau UPC ho hian hei hi an uar leh zual a. I Mosia dan leh Pathian dan a awm hran hran chuang lo, a inang vek thuhmun vek an han ti mai thin a. Mahse a ni lo a ni, thliar hran a ni. Bible hian a thliar hrang chiang lutuk a ni. Korin thawnkhat bungkua changkua hianin Mosia dan lehkhabu-ah chuan sebawng pain buh a chil laiin a hmui phuar suang che ti. Chu Mosia dan a nih chu. Thusawm pekah sebawng pa a awm lo reng reng. Thusawm pekah hian sebawng pa chanchin a chuang lo reng reng. Amaherawh chu Mosia danah chuan sebawng pain buh a chil laiin a hmui phuar suh a ti a ti tlat mai a ni. Hebrai bung sawm chang 28 ah Mosia dan thu pawisa lo mi chu hretu pahnih pathum emaw thu in leinan a tel loin an thi thin. He thu an han chhiar hian thu sawm pek bawhchhia chauh khan an kawh tir leh ta thin a. Amaherawh chu Leviticus bu te, Exodus te kan han chhiar a, Numbers te kan han chhiar khanin He Mosia dan lehkhabu bawhchhia te kha den hlum an lo ni tho a ni. Mipain ran a pawl tur a ni lo. Hmeichhiain ran a inpawl tir tur a ni lo. Chutiang mite chu lung a den hlum tur an ni. Kha kha thusawm pekah a awm kher lo. Tin, ramhuai zawl te pawh, ramhuai ai en thiam zawl te pawh lung a den hlum mai tur a ni. Thu sawm pek a awm kher lo. Chuvang chuan heng Mosia dan thu pawisa lo mite hi hretu pahnih pathum thua lung a den hlum an ni thin. Josua bungriat chang 31 ah, Tin Mosia dan lehkhabu a ziak tawh angin Lalpa chhiahhlawh Mosian Israel thlahte thu a lo pek tawh ang khan Josuan Ebal tlangah Lalpa Israelte Pathian atan maicham a siam a, chu thusawm pekah maicham siam tur a awm lo. Heng Mosia dan an ti reng reng hian thusawm pek a kawh tir lem lo. Halral thil hlan te hlana remna inthawiin a inthawi a. Mosia dan a ziak angin a ti ker ker a ni. Lalte pahnihna bung 14 chang rukah amaherawh chu chung tual thattu fate chu a that lo. Mosia dan bu a fate vangin pate tihlum tur ni lova, pate vangin fate tihlum tur ni hek lo. Mitin mahni sual avangin an thi tur a ni tiin Lalpa thupek dan ziak ang khan an ti leh ta. Heng te Mosia dan lehkhabu a lo ni a. Thusawm pek nen khan a inkung kai lo, a dang eng nge ni? A inzawm lo a ni, a danglam tlat a ni. Chronicles pahnihna bung 23 chang 18 ah tin Jehoiada chuan Mosia dan bua ziak ang nga hlim tak leh hla sa chunga Davidan Lalpaina Lalpa hnena halral thil hlan hlan tura a lo ruat puithiam Levi ho hnuaia thawk turin Davida thu pek angin Lalpa biakin vengtu turte pek angin Lalpa biakin vengtu turte chu a ruat a. Hetah pawh hian halral thil hlan hlantu turte chungchang kha Mosia lehkhabu ah Mosia danah a ziak chu. Mosia dan te a rawn sawi reng reng hianin thusawm pek hi a rawn kawk ngai hauh lo a ni. Chronicles pahnihna bung 30 chang 60 ah tin Mosia mi Mosia dan ang takin. Tin, Pathian mi Mosia dan ang takin an hmun theuhah an ding ta a, an ding a. Tin, puithiamte chuan Levi ho atanga an dawn thisen chu an theh a. Chu puithiam rawngbawlna bawk thisen theh chungchang kha Mosia dan a ni. Thusawm pek a ni lo. Nehemia bungriat changkhatah Lehkhabu ziaktu Ezra chu Lalpa in Lalpa in Israel hote zawm tura thu a pek Mosia dan bu chu rawn keng turin an hrilh a. Hei Mosia dan bu a ni zar zar mai. Ka chhiahhlawh Mosia dan Horeb tlanga ka thu pek Israel mi zawng zawng tana thuruat te leh rorelna te kha hre reng ro tihin an chhiar leh ta a. Kan unau thenkhatte chuan, Hei, Horeb tlanga ka chhiahhlawh Mosia dan Horeb tlanga a hnena ka thu pek a ti alawm. Sinai tlang Horeb-ah khan Pathianin thusawm pek chu a pe ni lo ami? Thusawm pek sawina a ni hi Mosia dan a ti ve tho alawm tih a rawn sawi an tum leh ta a. Amaherawh chu he thuah hian inhnial buai ngai hauh lo khawp a, chiang kuangin a rawn ziak a. Malakia hi lo en teh ang. Tuna kan chhiar tak mai a kha ka chhiahhlawh Mosia dan Horeb tlanga hnena ka thu pek. Israel mi zawng zawng tana thurua leh rorelna kha hreng rawh u a han ti hi. Mi tam takin Pathian dan sawm a ni tia rawn tan chhan a, thu sawm pek dan kha Mosia dan a ni a, Mosia dan chu Kraws ah bo tawh a tia hui luh tel ve an tum a ni. Mahsela kan Pathian thu hi a lo ril khawp mai a, min lo tan khalh lawk vek. Helai thuin a sawi hi inhnial buai ngai miah lo khawp a chiangin thuruat te a rawn ti a, Hebrai tawngah chuan khawk a ni, thuruat tih chu. Tin rorelna te a tih hi mishpat a ni a, Torah, Torah, dan sawm sawina kha a ni lo. Thuruat leh rorelna dan kha Mosia lehkhabu kha Horeb-ah khan a pe tel tlat a ni. Chu sawm pek a pek rual khanin chu zawk chu a rawn sawina kha a ni a. Lungphek a ziak dan sawm kha helai thu hian a kawk reng reng lo a ni tih kan hriatthiam a pawimawh a ni. Sinai tlangah khan Horeb a lo awm ve a ni. Horeb tiin an lo ko bawk a, kha Horeb Sinai tlangah khan thusawm pek chauh kha pe lo va, eng nge pek tel te kha thuruat te, rorelna te a pe tel ve tho a ni. Chumi a rawn sawina zawk chu a ni. Thusawm pek thaibo ah khan khungluah an tum hi a dik reng reng lo a ni. Thusawm pek tia bel an tum hi. Chuvang chuanin khang dan te kha Mosia dan buah ziakin a awm ta a, thuruat te, rorelna te. Amaherawh chu lungphek a ziak thusawm peka pawh kha Mosia lehkhabuah hian a ziak kai ve tho a. Mahse kha thusawm pek bika kha chu Kraws a khen beh a tih zingah khan a tel thiang ta lo a ni tih hi kan zuk hriat chian a ngai a. Chuti nih chuan kan Kristian nun kalphung tur leh ringtu nun kha an rawn kaw ruah dawn ta a ni. Chu chu kan hriatthiam atan ka han sawi puat puat duh a. Kan hriat tur chu Mosia dan tih hian Ka mit a chak lo deuh hlek a, tarmit khan vuah mai nge. Lehkhabu panga te, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers leh Deuteronomy te kha a kawk bik tlangpui a ni kan tih kha. Heng lehkhabu chhungah hian rorelna dan te, inthawina dan te, khang hlimthla rawngbawlna, tin kut ni kan tih ang chi te, Inthianghlimna dan leh hriselna dan te chenin a awm a, thusawm pek pawh kha a ziak tel ve tho a ni. Tin, Pathian dan sawm lungphek a ziak a nih dan te pawh Mosia khan a ziak tel ve thlip thlep tho a ni. A nih loh leh chu chu enge a pawimawhna tih kha lo en thuak thuak ilangin a nih loh leh engtizia dan chu awm nge ni le? Thusawm pek a sawi na a ni lo hei. Engtizia chu dan chu lo awm ve nge a nih? Mosia lehkhabu, hlimna rawngbawlna leh thuruat leh rorelna dan te hi engvanga lo awm nge ni le? a rawn ti ta a ni. Galatia bungthum chang 19. A chhanna chuti hian a rawn ziak nghal a, Bawhchhiatna hi sual a nih tilang fiah tura thutiam belhchhahna a ni, a ti. Pathian dan bawhchhiat hi a sual zia tilang fiah turin heng Mosia dan lehkhabu hi belhchhah a ni, a ti a ni. Entirnan, Evi leh Adama ten Pathian dan an bawhchhia a, chatuana boral tur an lo nih khan chhandam an nih leh theih nan Pathian a Fapa Isua Krista khawvelah a rawn tir dawn a, Kraws-ah a rawn thi dawn a ni tih kha puan chhuah nghal a ni. Genesis bung thum chang 15. Hmeichhe thla hian rul lul a rawn va titling dawn a, anin a ke ar tui a ti thitling ang a ti a kha. Chatuan ata chhandamna Kraws thuruk kha Genesis bung thum chang 15 a rawn puang nghal a, Evi leh Adama ten Pathian dan sawm an lo bawhchhiat khan. Thenkhat chuan Evi te khan Pathian dan sawm an bawhchhe hlei nem, thei chhial tha hriatna thei ei suh tih dan alawm, ei suh tih dan mai mai kha lawm an bawhchhiat, chu sawm pek khatah khan an bawhchhe lo an ti thin a ni. Ngaite tanga zuk chhui chuan ni ve awm tak chuan a lang a ni. Mahsela unau duh tak te u, Rom bung li a te bung a te pawl an chiang takin a lo sawi a, dan awm lohna ah pawh chhian awm thei lo a, dan awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo a. Tichuan sual hi eng nge ni? Dan bawh chhiatna a ni. Chu dan chu nge kan tih chuan Siamtu Pathian dan bawh chhiatna hi sual a ni. Evi te khan eng dan ngen bawh chhiat? Ei suh u nei chuan in thi ang tih dan Pathian in a a hrilh an bawh chhiat rual rual khan a ril zawkah chuan Pathian dang nei suh tih dan an bawh chhe nghal. Chuvang chuanin tin Pathian dang nei suh tih an bawh chhiat rual rual khanin A huanna thei dang tam tak ei a phal laiin a phal a phal loh ber kher huan lai ami ei duhna, awhna sual, itna sual ah an tlu a. Awt suh tih dan kha an bawhchhia a, duhamna sual an bawhchhe bawk a, milem be suh tih dan te kha an bawhchhia a ni. Pathian thu hian chhui tak tak chuan a lo fiah em em mai a ni. Chuvang chuanin chu dan bawhchhiatna chu Pathian dan bawhchhiatna hi sual a nih zia tilang fiah turin thutiam belhchhahna a ni. Thutiam inchithla tih Isua Krista lo kal hma a hman tur vantirhkohte hmanga palai kuta pek a ni a ti he dan buak a. Chuvangin khang hlimthla rawngbawlna kha khawi atangin nge an hman tan? Zainai hian zawhna ang deuh te pawn han zawt ta lovin mut chhuah lo nan hlimthla rawngbawlna cross hlimthla rawngbawlna dan hi engtik atangin nge Lalpan a pek tan ti ta ila engtin nge a rawn chhan ang le? A duh piang. Hlimthla rawngbawlna dan kha khawi atang nge? Nga. A bela te inthawi hun atang khan a ti a, a aila hma hretah khan awm lo maw? Kha dan, hlimthla rawngbawlna dan an rawn hman kha Evi leh Adama te kha hmang hmasa ber an ni ang a. A dawt leh ah an fate Kaina leh Bela te khan ni ngei ang ti ru. Evi te kha savun kawr fual an lo hak kha khawi ami nge ni ang? Savun kawr fual ha tur hian ran a thih hmasak a ngai ni tiru. Ran thi lovin ran vun kha a hak thei lo a ni. Chuvangin Evi leh Adama te khan Pathian dan bawhchhiat hi a sual zia an lo hriat theihna turin an aiawha thi tur an dan bawhchhiatna sual avanga tlantu Isua Krista lo la thi tur entir nan Beram novin an inthawi a ni. Chu a inthawina beram vun ngei chu an saruak hliahkhuhna atan khan an kawrah a siam sak a. Hei hian Krista zara mi fel kan nih dan tur, Krista felna na min rawn khuh mawina tur pawh a lo entir nghal a ni. A nih lo le chuti nih chuan dan chu kan han sawi ta teuh mai a, a eng dan te chu nge Kraws a thai bo lo ni ta tih kha Bible i han en teh ang le. Kolosa bung hnih chang 14 i lo chhiar ang. Kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngaidam a, batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min dodal thin a chu thai bo tawh si a, chu ngei chu Kraws ah kheng betin a la kiang ta a ti. Le, tah khan engmaw thai bo? Batna lehkha LAH leh KHA kha leh LUNG lung, LUNG lung, PHA ki ke phek lung phek leh lehkha hi kan hriat hran a ngai a ni. Batna lehkha tiin an chhiar ngei a, mahse an thinlung mitthla khan thusawm pek lung phek a ziak kha an mitthla tlat zel a, kha kha kraws a thai bo tir an tum tlat mai a ni. A setan em em a ni hei hi. In man thiam em? Tum khat chu hetiang sawitu Pathian thusawm pek zawm a ngai tawh lo, kraws ah bo tawh titu nen hian Kan inhnial a fiamthu ti tak deuhin chu Kraws ah dan a bo tawh tih hian thusawm pek nen lam hian in lo bo tir a lo in kohhran hian ka ti a. Hei bo dawn lo ami? Kraws ah dan a bo tawh a, a thai bo tawh tih chuanin a bo a ni mai a. Krista chu dan ti bang tu nih chuan a thusawm pek pawh kha bang vek tawh a ni mai lo. Zawm a ngai tawh lo, a ti a ni. Chu chuin Kohhran pawm dan tak tak maw ka ti a ni e, a ti a. A nih leh ngati nge in pastor, district pastor pakhat kha a bial hming nen lam ka sawi kei chuan tun zawng ka sawi rih lo ang. Khami bial a thawk ang ati nge pastor nihna kha in ban in lih sak rik ngawt a ka ti a. A hani kha chu vawi hnih lai ui re a. Aw, ui re suh tih dan te chu Kraws ah a thai bo tawh i ti zo chauh a ni lo mi? Chu sawm pek a Kraws ah a thai bo tawh a zawm a ngai tawh lo i ti ni lo mi? Kan han in ti a, za lo tak khan a rawn ti a. Thiante u, Setana hi a muhil lo a. A fing ver vek a, ṭan a la a. Pathian mite Pathian thupek zawma Isua hriatina thu pawmtute do turin a kal a ti kha thubuan hmung sawm pahnih a ti ru. Chu chuan tunah hian Kristian unau pawl hrang hrang hmang hian an do ber chu Pathian thusawm pek zu ni tlat a. Amah Isua kha inti duh em em siin a thusawm pek kha duh miah si lovin. Mahse, Luka bungruk chang 46 ah Lal Isua ni tinge sawi? Eng atan nge nang nin ka thu pek te zawm si lova Lalpa, Lalpa min ti thin? Pathian thu a dan thu pek, commandments, zawm duh chuang si lova Lalpa, Lalpa tih kha Pathian hi a lawm chuang lo a ni. Chuvang chuanin inthawina aiin thuawi ka duh zawk a ti Pathian hian. Lam a tha Pathian faka lam te ka sawi sel lo. Kan hlim chuan kan lam mai tur, tu pawh a lam mi an nih chuan ka va sawi sel lo. Amaherawh chu Lalpan lam vak vak aia duh zawk chu hlim taka thuawi hi a ni. Amen. Thuawina tel si lova hlim taka Pathian faka a dan bawhchhiat reng si kha Pathian huat zawng tak a lo ni. Chuvangin khati laia batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min do dal thina chu a thai bo a tia kha a nih leh thusawm pek hian min lo do dal viau em mi tih hi ngaihtuah ngai ta a ni. Thusawm pek hi min do dal tu nge nia Pathian lama min hruai hnai tu leh Pathian nena min zawm ngheh tir tu tih hi in lo ngaihtuah ve ngai em? Keimah lo chu Pathian dang nei suh. A thusawm pek ringawt han sermon pawh hi a chak awm a, mahse kan hman tawh lo va. Keimah lo chu Pathian dang nei suh tih hi min do daltu niin in hria em? Nge hmangaihna aw nia in hriat dan? Nula leh tlangval kan han in ngaizawng a ti ru, ngaihzawng nei theuh kan nia. Mahse mahni first love, mahni duh ber nei hi chuan vang khawp mai a, duh ve tho nei hi kan ni deuh fur a. Hmangaih ve theih tho nei hi ka ni deuh fur a. Kei pawh ka first love ka nei lo a, ka ten na vel ka nei a ni. Mahse ka hmangaih tho a ni. Awle, kan ngaihzawng ten tumah dang ngaizawng chu aw min han tih hi a nuam nge min do dal? Enge ngaihdan? Kan Pathian hian keimah chauh lo chu Pathian dang nei suh aw a han tih hian a ril lutuk a ni lo mi? A mi hmangaihna ropui lutuk, a thik thu chhe lutuk kha ti ro maw? Chuvang chuan min do dal zawk dan a chu enge ni tih hi kan zir chian a ngai a. I ui re tur a ni lo han tih te hi in nupui te kha ui re se in duh em? He dan hian a do dal chu em? Nge Zion hi bul hian ka rawn riak ve tawh mai dawn a mi Pu Fel? Kan nupui te hi mi pa te hian kan awm lo hlan hian lo mutpui ta mai ni sela a nat tur zia hi ta ru maw? I ui re tur a ni lo tih hi min dodaltu ni loin min venghimtu a ni zawk a ni. Amen. Chuvangin ruk lohna dan te van tha em? Ka thil hi min min ruk sak fo mai ka ti. Mahse min ruk sak lo hian ka hlim zawk a ni. Chu chu ni, min dodal thin dan a hi nge in en tiang. A sap tawng Bible ah hian engtin nge kan chhiar ve hrim hrim duh a? Sap tawng thiam tak tak ten in lo ngaithla hlawm si a. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us a ti a ni. Min dodal thin kut a ziak dan te nau ho kha, ordinances kha, min dodal thin tu dan te nau, Ten Commandment a ti lo. Ordinances a ti maw? Handwriting, Mosiaina ama kuta a ziak ve khang thuruat te leh rorelna dan te nau te te min rawn do dal tlat mai, a bat a bat si tih loh chuan den lumna ni ve si kha a awm tlat mai ni. Chung chu kan hriat a ngai a ni. Tichuan, entir nan Khami min do dal thin a tih tak mai a kha. Tin heti hi ni Mosian he dan thu te hi lehkhabu a ziak zawh peih diam a nih hnuin chu Mosia ziak ka rawn chhiar a nih chu. Thuthlung bawm zawntu Levia hote chu Mosian he dan bu hi la ula, lungphek kha chu bu ni lo tiraw, lung hi tuman lehkhabu an ti ngai lo. In chungchang thuahretu tan Lalpain Pathian thuthlung bawm sirah, SER, sirah dah ro te a ni. Chu chu Mizo tawngah hian an lo let kim chiah lo a, in chungchang thuahretu atan tih cheuh deuh chauh hian a lo dah a. A sap tawng han en leh ta ila chang 26 ah, Take this book of the law and put it in the sight of the ark of the covenant of the Lord your God, that you may be therefore a witness against you. An ti ta ni chu. A chiang em? Sap tawng thiam tan chuan a chiang khawp mai against us leh against you a kha ni ta. He dan bu a tak mai bawm sir ami a kha hel ching te tan Pathian dan sawm bawh che thin te tana chawp leh chila den hlumna dan thungrul nghalna dan min do dal tu a kha a ti ta ni. Chu chu ni cross ah khan a thai bo a ti chu. Tunah chuan thil tisual kha lungin kan deng tawh lo. Tin he lehkhabu ah hianin min thil a tihsual chuan ngaihdam a duh chuanin Beram no kum khat mi sawisel bo a rawn kai tur a ni a. Chu chu Lalpa hma a rawn hlan a ngaihdam a dil tur a ni. A neiin Beram no a tin loh chuan, kel emaw pawh neih loh chuan parva emaw thu ro tuak kha a rawn keng tur a ni tih. Chu pawh chu thu ro emaw parva pawh chu a la neih loh fo chuan chhang phut dip kha a rawn hlan tho tho tur a ni tih. Chu a bat a bat tlat a ni. Khang kha tih a nih loh chuanin den lum emaw tui thlar emaw kha ngai tlat zel a ni. Chu chu Pathian dan bawhchhiatna avanga sual sual zia ti langfiahtu a lo ni ta a nih chu. Lalpain Pathian in a tih a hming ropui tak leh hlauhawm tak hi in hlauh theihna tura he lehkhabua chuang thu zawng zawng hi fimkhur taka inzawm loh chuan ngaithla ro inzawm loh chuan enge lo thleng dawn chuan a nih reng rengin a hlauhawm kher khur tawn nia inzawm loh vaih chuan tih tawh chuan hlauhawm a ni. Lalpan nangmahni leh inthlahte chungah hrimak tak, hripui leng reng natna hreawm tak leh leng reng chu a len tir ang. A ka chhiar vek seng dawn lo a, Deuteronomy bung 28 ah hian he dan thu an chhia zawng zawng hi ziak a ni. Inhlo leh thin Aigupta ram hri te kha inchungah a len tir leh anga a vuan tlat ang chu. He dan lehkhabu a chuang lo, natna leh hri tinreng pawh in boral hma lo chuan Lalpan inchungah a len tir ang a ti a nih chu. Chu he lehkhabu hian an chhia tam em em mai a. Bat tlat kha tam a, Hebrai bung sawmchang 28 a Mosia dan thu pawisa lo mi chu hretu pahnih pathum thuin emaw lain an a tel loin an thi thin tih a ni a. Chuvang chuan khang Mosia dana ziak an pawisak lo a, kal hlen kut te rawn hman duh lo a, bawk te kut te rawn hman duh lo chuan lunga den hlum kha an bat tlat mai a ni. Khami kha ni min against tu chu ni, min dodal tlat heng ho hian. Mahse khang zawng zawng kha Lal Isua Krista Kraws-ah a lo thih khan chawp leh chila thungrulna mit aia mit, nun aia nun, ha aia ha, ruh tih tliah aia ruh tih tliah, chawp leh chila phubak lak nghalna dan kan bat tlat kan chunga awm min tihrehawmtu a kha, min against tu a kha Isua Krista Kraws-a rawn thih khan Kan sel a ni a. Hemi avang hian tualtha a thiang ta, rukruk a thiang ta tih lam a kawk lo a. Min ruk a ruk chuan rorelna nia thiam loh a la chang dawn tho tho a ni. Tichuan dan bang kan tih tak bera chu Mosia lehkhabu mi zawng zawng hi a bang a ni lo va, a thai bo hek lo va. Mosia lehkhabu a ziak tam tak kan zawm tur hi a la awm teuh mai. Dan tha tak tak thamna lak lo te, dik lo tak rorel te, hleih nei te, thil tam tak Mosia danah hian la bo lo kan zawm tur a la awm tho a ni. Thusawm pek a tel si lo. Amaherawhchu chu Kraws a thai bo khi chu khang hlim thlarawng bawlna serhtan ang chi te, kut ni te, kut ei leh in te, kut thla thar te, kut Sabbath te leh khang phuba lak nghalna dan zawng zawng leh Israel hnam vo bik nihna dan te kha thai bo a ni. Ei thu ah emaw, in thu ah emaw, kut ni thu ah emaw, thla thar thu ah emaw, chawlh ni thu ah emaw tuman sawisel cheu suh se, chung chu a ti ta a ni. Thil lo la thleng tur te hlim thla a ni a, a tak erawh chu Krista ta a ni. Lehlin tharah chuan a tak erawh chu Krista a ni tih te pawn an dah a, a sual thui lo. But the body is of Christ tih a ni a, a tak erawh chu Krista ta. Tah hian rawngbawlna lem a awm a, chu chu Isua Krista rawngbawlna tur lo entirtu zawng zawng kha a lem vek a ni. Biakbuk rawngbawlna zawng zawng te kha a lem vek a ni. Rantisena inthawina zawng zawng te kha a lem vek a ni. A tak lo thlen hma tan chauh a tangkai a ni a. Mahse khang ran thisen khan mi a chhandam thei lo va, Juda maicham chunga ran thisen luang khan tumah a silfai thei lo. Calvary Cross a Isua Krista thisen chauh kha kan sual silfai theitu tur chu a ni a. Mahse kha Krista tlanna hna rawn thawh tura kha a lo la thleng thei rih si lo a, hun ruat a la thlen lo vangin. Khang zawng zawng Cross a thihna te, a thawh lehna te, Thlarau Thianghlim leibuakna te, van rorelna te, Jerusalem thar min rawn pek lehna te leh a lo kal lehna tur zawng zawng te kha min chhandamna atana thil tul vek an ni a. Khang zawng zawng kha lo thlen hmain leibiak bukah khan puithiam ten a lem leh hlim thla rawng an lo bawl a ni a. Khang kha thil lo la thleng tur te lo entirtu kha an ni. Khang hlim thla dan te kha Lal Isua Krista a thi a, Kraws a puan zar lo thler a, Tetelestai! A kin ta a tih ve leh khan khang dan zawng zawng te kha kan sel a ni, a tul tawh lo. Chuvan kan kal hlen kutna tur chu beram ni tawh lovin Krista an lo tal ta. Chuvangin chhangdawi dim tel lo kha hlan ngai tawh lovin Krista taksa sual tel lo chu kan tan hlanin a lo awm ta. Chuta tanga a van lawn atanga Pentecost ni a Thlarau Thianghlim a rawn tirhna tur aia a entirna atana chawlhkar sarih tuk tuk leh a chhang thar an lo hlan te kha a ngai ta lo. A ni sawmngana Thlarau Thianghlim a lo thleng tawh. Thla sarih ni ni sawma inremna ni kut an lo hmang a puithiam lal berin hmun thianghlim thian fai tura kel pahnih rawn kaih te kha a tul tawh lo. Kan puithiam lal ber chu tunah van biak buk hmun thianghlim berah kan aiawin Pa hnena min sawipuina hna thawkin a awm reng tawh a ni tih min lo zirtir a Bible-ah. Chuvang chuan khang dan te kha hrethiam lovin heng hlimthla dan rawngbawlna ral tawh biakbuk puanzar a thler rual ruala khang dan kan sel tawh te kha Kraws a thai bo a nih thu hrethiam lovin Pathian dan thusawm pek Kraws ah bo tawh tih an lo tum hi Setana bumna a ni a, chumi bumna kan tel ve lo hi kan van nei em em a ni. Chuvang chuan Zainai hian heng thute hi kan lo hriat thiam loh chuan bumin kan awm ve thei a. Lungawi zetin Pathian dan hi kar tin a bawhchhiat thei a ni. Hlim deuh maiin Pathian thusawm pek te hi kar tin a bawhchhiat thei a. Chhandam nih inring ve em em hian baribo der hian a lam reng theih a ni. Mahse langin Kraws thuchah kan han thlir a, Kalvari Kraws a Pathian inlanna rapthlak zia leh sual hnathawh rapthlak zia kan han hmuh hian Pathian dan pakhat bawhchhiat hi a va lo pawi em tih tilang chiang bertu chu Isua Krista Kraws a thihna hi a ni. Chuvan Kraws thu lo chu ka chhuang tawh dawn lo Paul-an a lo ti. He Kraws thu hi min an hmuh thiam loh chuan Pathian dan bawhchhiat hi an lo pawisa dawn lo. Mathai bunga chang 77 ah dan thu emaw zawlnei te thu emaw ti boral tur lo kal ka ni lo va, ti famkim tur lo kal ka ni. Lal Isua hi dan ti boral tur a lo kal emaw an ti tlat, dan ti bangtu tih awmzia khan hrethiam tlat lo. Ti bang te an lo let lin vang nge ka hre lo va, danin min hruai thlen tawpna a ni. Dan chu Krista hnen lama min kai hruaitu a ni, Galatia bungthum chang 24 kan hmu a. Dan chuan Krista hnen min hruai thlen tawh hnu hian tunah Krista kaihhruaina hnuaiah kan lo awm ta, dan hnuaiah kan awm tawh lo piangthar te hi. Danin ti suh, ti rawh a tih vang mai maia nung kan ni tawh lo a. Kan chhungrilah Krista chu lo chen tawh vangin, Thlarau Thianghlimin keimahnia Isua chu lo nun tawh vang khan, khang Pathian dan zawmnaah khan min chen tir ta, min len tir ta a ni. Amen. Chuvang chuan Krista kaihhruaina hnuaiah kan lo awm ta. Isua Krista hmangaihna chhang lettu kan lo ni ta. Nangnin min hmangaih chuan ka thu pek te in zawm ang. A sap rawngah chuan if you love me, keep my commandment ti a ni. Mi in hmangaih a nih chuan ka thu pek zawm rawh u ti a ni. If you love me, keep my commandment. Tuna Pathian dan leh thupek kan han zawmna hi dan thil tia chhandam tumna nen a intu lo lutuk. Dan thil tia chhandam tumna chu khang Mosia dana sertan te kut ni leh khang thil tih that a tumna zawng zawng avanga Pathian laka mi fel nih tumna te kha a ni a. Tin chutiang bawkin heng chawlhni ser that vang te leh dan sawm zawm avanga chhandam tumna kha dan zawmna avanga chhandam tumna chu a ni a. Amaherawh chu tuna kan kalphungah erawh hi chuan heng dan zawmna hian min chhandam thei lo a ni tih chiang taka kan hriat avangin Lal Isua Krista ngei Kraws-ah thi a thihna leh thawhlehna zarah Khawngaihna chhandam kan lo ni a, chu khawngaihna ropui lutuk hrethiamtute tan chuan dan bawhchhiat hi a zahthlak ta lutuk a. Han bawhchhiat ngam chi kha ni tawh lo a. Chumi Krista meuh kha dan bawhchhia te tan a rawn thih tawp tawh si vangin chu thi tho leh kha keimahni a nung tawh bawk si a, han bawhchhe leh ngam rual kha kan ni tawh lo. Amah hmangaihna avang zawkin heng a dan leh thupek zawm duhna hi thinlungah lo piang ta a lo ni zawk a ni. Chuvangin Luka ziakah khanin bung sawmruk chang sawm pasarihah Nimahsela dan thu chhun han te tak te bo ai pawhin van leh khawvel boral a awl zawk e. An ngaihtuah teuh. Dan thu ami chhun han te tak te a bo ai pawh hian a awmzia, a meaning ti danglam thei khawpa dot, full stop, colon, semicolon zawng zawng leh comma te pawh tih boral a nih ai chuan van leh khawvel tih boral a awl zawk a ti. He Pathian dan hi tih danglam theih a nih loh avangin amah Pathian meuh pawh dan tih boral ai chuan Pathian dan hnuaiah a thi ve zawk tur a ni. Chu chuan dan nghehzia a rawn puang chhuak a Kalvari hian Kraws hi Pathian dan nghehzia tilangtu chu a ni. Pawla tirhkoh Paula'n Krista chu ring apiang tan dan tawpna a lo ni tawh e, dan tibangtu a ni tawh e tih a ziah reng lai leh batna lehkha thupek a ziak kan chunga min do dal thin a thai bo tawh e tih reng lai khan chu thai bo dan a awm reng laiin Rom bung tum chang 30 pakhatah a ni leh rin avangin dan chu engmah lovah kan siam em ni? Tiin zawhna an siam a, aman a chhang leh hnai lo ve, God forbid a ti tawp mai ni. Hnai lo ve tian letling hian thiam ka ti. God forbid tih hi a teuh lo lutuk tihna ang a ni. Dan chu kan ti nghet zawk a ni. Lal Isua Krista kan lo rin ve leh hian dan zawm a ngai tawh lo ve tih lam ni tawh lovin Isua Krista nena kan lo inzawm tak avang khan dan chu a hma ai daih khan dan in a min kaihhruai lai ai khan kan zawm tha ta zawk a ni a ti na a ni. Amen. Chuvang chuan tunlai thuriltu tam tak te hmanga Setanan Kraws ah dan a bo tawh a, dan zawm a ngai tawh lo, Sabbath ser a ngai tawh lo, engmah a ngai tawh lo, rin mai hi tawk an tih hi A rapthlak em em a, chumi buma awm te chu an khawngaihthlak em em a. Chuvang chuan Zainai hian he thu tak hi lo hrenawn leh ila, midangte nena kan sawi ho hunah pawh Pathian dan Kraws-a thai bo a awm ta leh Pathian dan chhunhan pakhat mah bo thei lo a awm a ni tih hi kan lo zirtir thiam chuan midang tam tak kan chhandam thei dawn a ni Pathian thuin. Tichuan, dan rorel a awm kan nih lova, khawngaihna rorel a awm kan nih avang hian kan sual tur em ni ang le? Hnai lo ve a ti. Dan rorel a awm in ni lo a, khawngaihna rorel a awm in ni zawk si a. Engtin nge ni ang le? Dan rorel a awm kan nih lo va, khawngaihna rorel a awm kan nih zawk avang hian kan sual tur em ni? Hnai lo, God forbid, a ni leh tawp mai. Chuvang chuanin dan rorel in kan awm tawh lo a, Krista kaihhruaina hnuaiah Thlarau Thianghlim hruaina in kan awm tawh a. Pathian Thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate kan lo ni ta. Chuvang chuan kha Thlarau Thianghlim hruai te khan Pathian dan thusawm pek a hi kan bawhchhe tur tihna ni lovin kan zawm nghet ta sauh sauh zawk a. I suh ti rawh tih vanga zawm ai khan a lo nung ta a lo ni. Chuvangin i heng thu te hi kan hriat chian a pawimawh Galatia bunga chang sawmriatah nimahsela thlarau hruaia in awm chuan dan hnuaiah chuan in awm lo ve a ti. Dan hnuai awm leh dan chunga leng tiin ka ti tawp ang. Ka thusawi ka hun lo tawp dawn, darkar khat ni dawn chiah. Dan hnuai a awm tih hi tam takin an hrethiam lo a, TV a ka thusawi ngaithla chuan in lo hre fo tawhin ka ring a. Aizawl a camping kan nei laiin tia thu ka sawi mawlh mawlh laiin police pathum pali lai mai rawn lut ta. An rawn phar a, khawngaih takin Pu Speaker, Thuhriltupa, Min lo ngaithiam rawh, i thusawi kan ti khai lak lawk dawn an ti. Enge ni ta ka ti. Inkhemna hian mi pahnih. Vaivakawn a mi dawr rawktu ruk hmang inhumhim turin camper angin a rawn tlan lut tih thu kan dawng a. Chu mite chu kan han en lawk nge aw kan ti ta e, en ro ka tia ka tawp ta vang vang ti hian tlar tin chu rawn en ta zat zat mai a. Kha lai kilah khan ruk hmang pahnih chu an lo thu dun a, an rek chhuak nalh mai. Dan hnuai a awm an ni. Danin a man thei tlat. Midang zawng kha chu arsi pathum bel pawh kha lo lut mahse min man thei lo reng reng. Engvang nge dan hnuaiah kan awm lo? Kan bawh chhe lo tlat alawm. Chuvangin dan hnuaia awm te chu tute nge kan tih chuan dan bawh chhetute hi an ni a, danin ro a rel sak thei a ni. Keini erawh chu Isua Krista zarah Thlarau Thianghlimin min lo kaihruai tawh a. Pathian thupek bawh chhiat hi kan duh tawh lo a, kan duh tawh loh chhan pawh kawmthlang nu vang a ni lo, kawmthlang pa vang a ni lo. Kan chhung awm Isua hian min bawh chhiat tir duh tawh lo. Min hruaitu Thlarau Thianghlim hian he dan hnuai kan awm hi phal tawh lo. Chuvang Krista Isua zarah Thlarau Thianghlim chuan dan chungah min lentir ta. Ezekiel a ziakah khan inchhungah ka thlarau ka dang a, in thinlung lung ang sak ka la bo ang a, thinlung thar ka peng chung a, ka dan siamah ka len tir dawn chu a, ka thu pek te chu in vawng a inzawm dawn a ni lo tih kha a takin kan lo nei ta. Lalpa fakin awm rawh se. Vawiina kan nungchang tha te e keimahni ti a ni lo. Vawiina biak chhawn hi biak chhawn a ni tawh lo, a pa hrin, a nu hrin biak chhawn a kha a ni tawh lo. Tuna ka nung hi chu keimah tak kha ka ni tawh lo a, keimah Krista a nung tawh zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu nun ropui tak mai chu kan lo chhar chhuah theuh thei nan kan thusawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle.